Inzavaiin good morning vek ule. Nizanah Lalpan min awmpui a, tui takin min muthilh tir a, tukin zing khawvar eng mawi tak mai min hmuh tirin damna min pe a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tukin zinga a thu thianghlim kan ngaihthlah ho tur chu thufingte bungngana leh bungrukna a ni. Thufingte bunga ui rena laka fimkhur tur. Ka fapa ka finna ngaithla la, ka hriatna ah i beng dawh rawh. Ngaihruat thiamna i vawn a, i leiin hriatna a vawn theih nan. Hmeichhe sual hmui ata khawi zu a far a, a hmui chu hriak aiin a nal si. A tawpna erawh chu sai angin a kha a, khandaih hriam tawn angin a hriam. A ke chu thihna ah a chhuk a, a ke penin Seol lam a pan. Chutichuan nunna kawng rual rem a hmu lo va. A kawng te chu a nghet lo va, a hre si lo. Chuvangin, ka fapa te u, ka thu ngaithla ula, ka ka a thu hi hawisan teh suh u khai. I kawng chu a hnen ata sawn daih la, a kawngka va hnaih suh. Chuti lo chuan i ropuina chu midang a pe ang a, i kum te chu mi nunchhia i pe dah ang a, ram dang mite chu i thahruiin i titlai ang a, i thawhrimna chu hmelhriat loh inah a awm dah ang e. Tin, i tisa leh i taksa a ral hunin i hun tawp lamah chuan i chap ang a, engtizia a zirtirna chu ka lo huat a, ka thinlungin zilh hauna chu lo ngainep nge mawni aw? Mi zirtirtu thu lah ka lo awih ta hek lo va, mi zirtirtute chungah ka beng ka lo dawh ta bawk hek lo. Mipuite leh pungkhawm ho zingah chuan ka lo thih teuh hle chu le i la ti ang. I tui bel ata tui in la, I tui chhunchhuah a tui thar lam chu i tui hna te chu ram tin a luang darin kawtthlerah te lui tui a luang dawn em ni? I tan chauh ni sela, ram dang mite chawmpui lovin i tui chhunchhuah chu malsawmin awm sela, i tleirawl lai nupuiah chuan hlim rawh. Zukpui duhawm tak leh zuk chal nalh tak angin englai pawhin a chang chhung chuan ti lungawi fo che sela, a hmangaihnaah chuan lawm fo rawh. Eng atan nge nang ka fapa chuan hmeichhe sual i lawm ang a, a chang i pawm ang? Mihring kawng te chu Lalpa mit hmuhah a awm a, a kawng zawng zawng a tih rual rem sak thin. Ama khawlohna ngeiin misuak sual chu a man ang a, a sualna hrui zena thlunin a awm ang. Zirtirna tlak chham vangin a thi ang a, a at em avangin a bo vang. Bungruk fimkhur chulna dang. Ka fapa, i thenawm tana mawhphurtu a i lo chen a, ram dang mi vuak nana i kut i hman chuan, i tawngka chhuakah i awk ang a, i tawngka chhuakin a man che a ni. Ka fapa, i thenawm kutah i awm tih in hriain hei hi ti la, inti chhuak rawh. Kal la, inti hnuai la, i thenawm chu luh ngut ngut rawh. I mit chu muthilh tir suh la, i mit vun mut thluk tir hek suh. Sapeltu laka sakhi a tlan chhuak ang leh sava vehtu laka sava a thlawk chhuak angin inti chhuak rawh. Nang, thatchhe pa, fanghmir tih dan te chhut la, fing rawh. Anni chuan lalte, hotute, roreltute nei lovin nipuiah chaw an chhek khawm a, a seng hunin an ei turte an seng khawm thin. Aw, thatchhe pa, Engchen nge i mut dawn? Engtikah nge i muhil chu i thawh dawn? I duh chuan mu hlek la, chhing hlek rawh. Kut kuang kuahin chawl hlek teh. I mut hlanin i ri thei hman anga, tlak chhamna in sipai angin a rawn nang thut ang che. Mi tlak tlai lo, mi khaw lo chu chawng chal tlai nen a vak vel a, a mit a siai a, a ke in thu a sawi a, a kut zung chengin a zeizir thin. A thinlungah luhlulna a awm a, Thil sual a suang tuah reng a, inrem lohna a tuh thin. Chuvangin a chhiatna a lo thleng thut ang a, vawi leh khatah tih chhiatin a awm ang a, tih that leh theih tawh lovin. Thil paruk Lalpan a huat thin a awm a, a ni, pasarih a ten zawng tak a awm. Mit chapo te, lei daw thei te, pawi khawih lo thisen chhuahna kut te, thil tha lo suang tuah thin thinlung te, Pawi khawih tura ngal chak te, hretu der dawt sawi thin te, unau kar inrem lohna duh tu te hi. Ui re lo tura fimkhur. Ka fapa, i pa thupek chu zawm la, i nu zirtirna chu hawisan suh, i thinlungah thlung reng la, i nghawngah awrh rawh. I vah velin a hruai ang chia, I mut hunin a veng ang che a, i thawh hunin a bia ang che. Thupek chu khawnvar a ni a, dan chu eng a ni si a. Tin, zirtirna in a zilh hauna chu nunna kawng a ni. Hmeichhe khawlo lakah leh hmeichhe sual kam thlum laka veng tur chein i thinlungin a mawina it suh la, a men novin hip che suh se. Nawhchi zuar nu avangin pa chhang themah a chang a, uire nu chuan nunna hlu tak a zawng thin. Miin a puan kang lovin mei a pawm thei em ni? Miin a ke kang lovin meiling a rap thei em ni? Chutichuan, mi a thenawm nupui hnena kal a, Tu pawh amah va khawih chu hrem lovin a chhuak lo vang. Miin a rilṭam tih reh nan a ruk a ruk chuan an hmusit ṭhin lo va, nimahsela, an hmuh chhuah chuan a leh sarihin a rul ang, a ina sum zawng zawng a pe ang. Mi nu ui retu chuan hriatna a nei lo a ni. Ama nunna tichhe tur thil a ti a ni. Hliam a tuarin a hming hliau ang a, a hming a chhe hlen bawk ang. Thik thu chhiatna chu mipa thinrimna a ni a, phuba lak ni chuan a zuah lo vang. Tlanna chu engah mah a ngai lo vang a, thil pek tam tak pe mah la a lung a awi chuang lo vang. Lalpan a thu thianghlim kan zata mal min sawmsak theuh rawh se. Vawiin ni nilengin Lalpa Thlarau Thianghlim chuan venghimin hualhim theuh cheu rawh se.